Tui leh mai. Chapter 6 Chhiar chhunzawm ang. Ruah sura a bengchheng mai thei a. Bengchheng lo tur a ngai phawt ang. Ni han liam hret se, enge kan chungah thleng dawn a la hriat ang chu. Zing khua lo var a, MSc message leh phone call engmah lo awm ta lo chu hreawm ka ti a. Mahse, a that zawk dan tur a ni, tin ka ngaihtuah a. Phur lo zet chuan ka hna ngaizawm tur chuan ka kal a, chutianga han inrehsan ngawt tum chu thil har tak a ni. Hmangaih ka tawn atanga ka hriat chhuah tak chu Hmangaihna hian natna keng tel a, chu natna tihdam nan pawh chuan damdawi pakhat chiah awm. Chu chu hmangaihna vek a ni. Fur liam tur boruak chu ruah chuan a la ui aniang tih mai turin tla tam si lo hian a chawl chuang hauh lo va. Kan inchungah chuan ka thu chhuak a, hawlhliap chuan min veng mah se a sir vel atanga ruah rawn intheh seng seng chuan min ti huh pha tho mai. Mahse pawitihna em em ka nei lo. Ka mitthla MSc rawn lang a, mahse keini pahnih chu inrem tawh ngai lo turin kan inrem tawh a, induh tam takin kan duh tawk rih ngai sia. Heng kan kohhran tih dan leh nihphung avanga hmangaihna zik tluak zo ta lo hi engzah tak awm ang maw? Keini chauh hian kan tuar bikin ka ring lo. Hei hi siamtu duh dan a ni dawn emaw ni le tih ten ka ngaihtuah a, mahse ni ruk lek chhunga khawvel din theitu remruat dan chu kei a hriatthiam chi zia zang a ni si lo. Ka inngaihtuah lungpuam a. Zuin leh mai chu rilru a rawn lang a, Amos a ka phone mai dawn emawni tiin ka ngaihtuah a. Chutia mahni a ngaihtuahna kawma ka rilru insual but but lai chuan phone call ka dawng a, number lawng a ni. Phur zan lo chuan ka chhang a, a aw atang chuan tunge nih ka hre nghal. U Duat lo kal vat teh, a u dam lo a, tunah damdawiin kan panpui mek a rawn ti ta mai. Hmanhmawh tak chuan inah ka tlan thla nghal a, ka u bike chahbi chu laiin helmet pawh khum hman lo chuan ka tlan a, damdawiin ka thleng chho chu a thiante leh a chhungten lo awm khawm laih a. Msi chuan lo hual thap a, a bulah chuan Biakkima chu thuin a kut a lo vuan a. Msi chu chauh hmel takin a mu bem a, ka va inlan lo mai chu a fuh zawk ang tiin ka ngaihtuah a. Siami chu call in Ka rawn kal a, ka let leh ta mai, ka tih chuan, Rawn kal rawh, a u pawh zia deuh tawh, a hmu chak che a, a sawi ziah che ania, tiin ka awmna lai te chu min zawt a. Chutianga rawn sawi takah chuan ka va lut ve a, MS-in min lo hmu chiah chu a mittui a tling deuh pam tih ka hre thei. Pi Mawipui chuan, Duata, engtin nge i hriat ve zawk a, rawn thu lut ve la mawle, tiin min lo chhawn vat a, inthlahrung ru deuh tak chuan ka thu lut a. Purina leh Biakkima chuan min melh zuk a, an hawi let leh nghal. Min lawm vak lo tih chu ka hria. Msi pawh chuan hahdam tum tih hriat tak hian, I rawn kal ve duh kher a nih kha, i buai dawn nen, a lo ti hram a. Nia, ka ngaihtuah deuh che a, ka ti zawi sup ringawt. Msi pawh zia deuh tawh viau a, a HB hniam lutuk vang vel a ni awm a, luhain a lo tlu a. A zia deuh takah chuan ka hawsan ve ta rih a. Mitthla ah Msi natna khawma mu lai chu a cham tlat a, a dam loh thu ka hriat lek pawhin khati khawp khan min ti na a, hreawm ka ti nia. Ani ka hmangaihna hi a na mai lo a ni. Mahse, engmah thu chiang hre lova inbiak tawh lo rawttu pawh a ni. A theih chuan ka thei ve tur a ni tih rilru chu ka la pu tho va. Han hmuh leh takah chuan a harsa chu ka ti zual hle a. Tin, a bulah amah ngaizawng ve tu ka hmu tel bawk nen. A bula awm satliah mai ni lova a kut a lo dawm te chuan min tina zual a. Kan inpan lo chuan Amos-a in chu ka pan a, ka han thleng chu hla play in a lo thli leh kerh kerh tawh. Ka thawmhnaw vel chu a hnawm chuap a, kan inphelh nghal sawk sawk a. Amos-a melh ṭhalh chung chuan, A mak em mai ṭhianpa, i dam lohna avangin kan buai em em a, tiin kan va khak leh zui a. Nia, ka tang lak lo nih hi, eng ei rawn lan teh hlul a, rawn sawi lawk chu ni la, kan lo thuk ru ve tur a nia, tiin a nui suk a. Thuk ru pawh ni la, i thuk ru rei thei awm lo em mai a, ka tih chu a dik ve tho mai, lo dawm ve zawk la, a rawn ti sup a. Pui chuang hleinem, ka tih chu a rawn hawi ha a, Maw, i ti tak tak em? a rawn ti deuh haw. Mak a tih pawh chu awm ka ti tho mai, ka inlohna rei ve tawh bawk em a ni. I chiang maw? tih pah chuan a tho khut khut a, Dawn lawm ni Lalsang, tiin ka thu ve nghal. Ka ngaihtuahna buai leh ipik lutuk chu a thaw ven ka beisei a ni. Hun rei tak hnuah kan han dawm dun leh ta a, kan titi tuin kan titi in man leh ta phian a. Kei pawhin ka hrilh ngai loh ka harsatna te chu ka sawi chhuak a, ani pawhin min hrilh ve luam bawk a. A chang leh kan zai a, Amosa chuan a khat tawkin UPC nula zuna uai nat zia chu a rawn sawi chhuak ve chian. Han huat ngawt chi la ni bawk si lo. Ka nui leh suk ringawt zel. Chutia kan titi mawlh mawlh lai chuan ka phone chu rawn ring a, Msi phone call a ni. Amosa chuan, Chhang suh, i dikna ngawih ngawih ah ngaihdam dil turin a ti che nia, tiin ka phone chu min chhuhsak a. Khawi, a nih thli leh ang, ka ti a, kan thli leh a. Msi chuan min rawn call leh a. Amos-a chu ka melh ralh a, I chhang dawn a, i va han pa lo ve, a rawn ti leh tawh. Ngawi rawh thianpa, damdawi inah a awm a, a serious te pawh ni mai thei sin, tiin chhuan lam chu kan siam a. Bu deuh luk luk chung chuan, A nih kha, han be teh, tiin phone chu min rawn pe a. Ms-i chuan zawi deuh sap, Chau aw tih hriat tak hian, Hello, Duat, a rawn ti sap a. Ka mur chuaiin ka hria, Awiah ka hmangaih, han tih ve nghal mai chu ka duh a, mahse, ka insum thei hlauh. Eng nge ni, i zual leh deuh em ni? ka tih chuan, Zual lo ve, mahse nichin khan staff ho in min rawn tlawh a, principal tel lovin, a tih chuan, Umm, an van fel ve, tih chauh chuan ka chhang a. Ms-i chu ngawi vang vang a, kei pawh chu ti tho. Kan awmnaah hian ruah tla cherh cherh reng a, kawl a phe zuai zuai bawk a, Siami nen chauh kan riak sia, a rawn tih chu ka ngaihtuah nghal hle a. A rawn kal theih dawn em ni? ka tih chuan, Nurse duty hi ka thiannu nia, a kal theih mai ang. Englo ania ka rawn sawi duh zawk chu a ngawi dat a, Engmaw i sawi duh chu nia, i sawi duh lo zawk mawi lo sawi char char a, tiin ka nui lui sak a. Zanin chu kan chawkidar pawh lo kal ve a, thil awmzia engkim min hrilh a, Principal in hnek chhan te kha lo hre ve reng a. A sawi dan chuan i awm tho bawk sia, an inkhawih nat hman ka ring chuang lo va, Principal ka ngei bawk nen ka hawsan daih anih kha, tiin min hrilh a. Ka thla vang i ho vangin ka lawm lutuk, a rawn ti. Umm, nia, kha pa kha rawn chhuak vat lo phei la chu ka hnek nasa viau ang, ka ti muang ban deuh char a. Msi chuan, Umm, i van tawng ban ve, a rawn ti. Ah, ban mai mai chuan engtin nge ni zel dawn? ka ti leh ringawt, min hriat chhuah ka hlau sia. Msi chuan, Ka tihpalh, zawi tak, fiah tak si chuan a rawn ti tham chiak a. Ngaihdam min dil hma daih atang tawh khan ka ngaidam tawh tih hi a inhre lo emaw ni? Ngaihdam i ngai lo. Kha mini kha kei pawh thinrim sain ka rawn kal a, tiin ka hun tawn te, Amos-a te ho buaina avanga ka insual dan leh zurim ka nam dan zawng zawng te chu ka sawi vek a. Ms-i chu inthiam lo zual hlein ka hria. Ms-i chuan, A nih, kan inbiak loh chhung khan zui lo in lem tih chu min zawt ta thut mai. A, ka in lo tluan teu sin le. Zan in han nghak leh dat ila chu ka in lo tluan ni mai tur. Dawt hrilh lah ka hreh sia. A, in lo char char a, zanin khan Biakkima'n i kut a vuan lai pawn atangin ka rawn hmu a. Ka inngaihtuah lungpuamin Amos-a ka pan a, ka han in leh palh alawm ka tih rual chuan, Palh a? Palh a ni thei dawn em ni? A rawn baw palh a, i lo ang palh a mi? Nghal deuh tak chuan a rawn ti a, Ni lo e, ka thinrimin ka in ka tih leh chuan, Umm, zanin chu ka hrethiam mai ang che. Nih, a hma zawngin i in lo maw? a rawn ti leh teh reng mai. In lo lutuk. Ka insum char char alawm, tiin ka chhang nghal vat a. Zanin chu ka rawn phei dawn em ni? tiin ka zawt leh a. A, Zuri min am awm sia. Nurse te leh midang te lakah a inthlahrun awm ang. Naktukah kan chhuak nghal dawn a, naktuk zanah min rawn tlawh rawh aw. School pawh ka la kal thei lo vang, a tih chuan Siami chu rawn au lar lar a. U Duat, eitur min lo ken ang che, a rawn ti leh tawh. Chutiang a inpawh taka kan inbe leh chu ka rilru chu hlim ru veng veng a. Amos-a lah chuan min hriat thiampui der si lo. Ama buai buai chuan a lo buai a, a lo bu luk luk a. Chutia Siami lo inrawlh chu Ms-i chuan, Lo chah ve hman ziah suh, a nin te pawn ning ang che, tia khak thawm chu ka hria. A ho lutuk, thil min rawn chah hian nuam ka ti. Mahni naute thil duh zawng tih sak thei tluk a lawmawm awm chuang hleinem, ka tih ri chu Siami chuan a lo hria niang. Dik chiah, tiin a nui kar kar a. Ms-i chuan, Hei, ruah rawn tam deuh thut a, call a phe nasa bawk nen phone ka dah dawn, a tih chuan, A ni maw? I hlau em? tiin ka zawt vat. Hlau tho a, mahse siam tho veng i awm a, chu lovah midang awm ven tam bawk a, a zia mai ang, a tih chuan, Ka awm a nia, ka an ti ringawt a, ka hria alawm. Hetah, ka thinlung ai awm alawm, tiin a nui a. Phone chu kan dah a. Yes, tiin ka au chhuak thut. Amos-a chu rawn phu zawk a, Enge a, a chat thla fel em ni? a rawn ti hu. Mawla, thi se yes ka ti ring em ni? tih pah chuan a tukhumah chuan ka spin pawp a. A na, mahni lo ma lu hai tawh nen, tiin min melh rum lutuk. I lo inbelh char char elaw? ka tih chu min melhin a nui sup. Zo tawh, a rawn ti nui vur vur. A ngaihna hi awm lo. I hrawk hi zu luan kawr a ni ringawt. Engtin nge i lo inzawh hman? Lawm lo ru tak chuan ka ti a. Aw, in inbe rei em alawm. Ka biak che pawn i hre thei hleinem. A, i rui tawh, min la ti zawk zui. A, ni mai mai teh se, ka ti deuh hluk a. Amos-a chuan, Tih ngaihna awm tawh lo. Chu lovah, enge good news a awm em ni? A tih zawm zet a. Aw, awm e, kan tha leh tawh. Hlim tih hriat tak nui sang chuan ka ti a. Amos-a chuan ir uk pah hian a leh lawi sia. I rilru nat avangin kan lem dun emaw ka ti a. Ah, in renew leh kan lawm nan kan down dawn em ni? A la rawn ti. A din pawi din hleih thei tawh loh kha. Awm mai mai teh. Ka rawn riak dawn a nia. Ka chhungte kan biang e, ka ti a. Amos-a chuan biak biak a ngai lo, ni dangah pawi be ngai lo, tun angah i haw dawn lo a nin ring sa vek ang, a rawn ti zat zat. I hre lo, a hma ang kha ka ni tawh lo. Tunah chuan keimah hi mi thar ka ni tawh. Ka chhungte pawn min duat ve tawh rap mai. Fel hi lo har lo. Sual kha lo har daih zawk ka tih chuan rang zet hian chu zu ka in chu ka sual i tihna mi a rawn ti leh. A tan leh ta. Chutiang lam ka sawi lo. Inhnial i cho leh tawh danah i kai leh hle tawh nih kha, mu rawh ka ti deuh hmuk. Ka mu lovang tih pah chuan bang chu ngheng ri dawt a, a dai zui nghal. I va han tawng tak e aw. Tun hma i intheih thin nen i va han chat ta hma tawh ve mawle. I taksa hi a chhe tawh tak zet a nih hi tia phun nuah nuah chung chuan khumah chuan ka pawm chho a, a rit vai hrep leh nghal a, a rawn tawng nuah nuah zui. Duata, ka ei lo. A ai chiang leh muang fan raih chuan Vanlal duat a rawn ti leh. Enge ka ti deuh hluk a, englo a nia, nang hi chu ka thian satliah pawh i ni lo, best friend i nia, chu mai bakah ka unaupa i ni bawk a, ka mamawh min tihsak zo zai te hi e, engtikah mah ka rul seng tawh lo ang che, a tih lai chuan khumah chuan ka nghat chawrh a, Ana, min dim ve deuh la, a la rawn ti ham ham zui. I ninawm, muhil teh, ka rui ti reh vek dawn, tiin ka nui suk a, Amosa chuan, I laka ba ka ngah zia ka ngaihtuah hi chuan ka inthlahrung thin, a rawn ti leh. Aw, eng thil nge ka bat tir tawh che a? Ka lakah hian engmah bai nei lo. Mu la, rawn harh tawh lo la, chu chu tawk ka tih rual chuan Muhlum ila min ti ni maw? a rawn ti leh. I hahthlak e, chutiangin muhlum rawh ka ti em ni? Ning deuh tak chuan ka ti a. Amosa chuan, Mu la rawn harh tawh lo lai tih kha, a la rawn ti. A, naktukah chiah rawn harh tawh rawh, kan ti ti ang chu tih laiin i nawi em mai a, ka ti a, ka check tlak tlak a. Amosa chu nui sukin, Heh, nia. Sorry. Mi zingah pawh a nisa chu my name a, ka ti thin che, a ti chu ka nui phuh deuh thut a. Maw? Enge awmzia? Kan hming lah in anna pakhat mah awm bawk si lo, tiin ka nui a. Amosa chuan, Ah, ka thian tha ber i nia. My name ka ti ve tawp che, a ti chu ka nui suk a. Mute, i nawi em mai, tiin ka kalsan a. Ms nen chuan kan in-text a. Kei pawh chu tlem chuan ka la kai deuh chu ni. Ka nu pawh chuan ka riah tur thu ka message chu hmu ve chian iang. I ti buaithlak lutuk, kawng ka kalh tura chhuk a ngaih phah ziah tih chu min rawn thawn a. Aw, zanin chiah chu lo kalh leh zuk mai. Nu, i fel kha, tiin ka reply a. Ms pawh chuan a mut tawh tur thu chu rawn sawiin, Ka hmangaih che, engtik lai pawhin chuan Biakima kha lo be tha tawh suh aw, tiin ka reply a. Khumah chuan pheiin ka bawk thlawp a, ka inkhar tawh bawk nen ka chat thla zui ve nghal a ni berin ka hria. A tuk zinga ka tho chu ka lu na bur a, Amosa chu lo inbual leh then tawh, a lo zai rat rat a, Pathian hla la play rat rat zui. Lu na bur chung chuan nizan ai thil tih leh i hla play te chu a va han inrem lo tak ka tih chuan Aw, thupa chawina, tihian thla te hi muang ve deuh alawm tiin a nui vur vur. Kei chuan I lu te na ve miah lo mai ka tih chuan Na ve lo, ka bun alawm. Chaw ei lo ang tiraw? I u bike i rawn keng sia a tih chu Ka u bike ka khalh chhuak a ni tih ka hre chiah. Ka phone chu ka en nghal a, ka u miss call vawi hnih lai a lo awm tawh. Ei, va han chi lo tak. Msi message pawh a lo awm tawh. Phu tak chuan ka hawng a, ka nui ver ver. Mahse, ka han chhiar chu ka bo lutuk. Msi chuan engmaw ka kalh dawn? I riak chhuak a ni maw? tih chu rawn thawn. Ka nu message ka en ve leh nghal. Vala duat, zui in leh tawh ni maw? Rawn haw rawh tih chu ni. Eh, kei hi ka in reply thleng a nih hi. Va han zia lo tak ka tih chu Amos-a chu lo nui kur kur. Zawngah lo nui chuh, nangmah vang a nih hi kan ti ngawt a. Amos-a chuan, Chaw chu ei la, hei, ka peih tawh tho alawm a tih rual chuan, I chawhmeh hi e, ka chak hlawl lo. Ka kal dawn tiin Ms-i hnenah chuan ka insawi fiah nghal char char. Ka nu ve thung chu inthlen hun a ni mai. Hmanhmawh tawk chuan ka chhuak a, ka u lah chu a hna kal hun a ni tep tawh si. A, ka ma ka that tawh tehlul nen tiin ka check tlak tlak a, ka rui deuh thut kha pawi ta a ni. In ka thleng chu inthlahrung ru dek chuan ka lut a, darkua leh min sawmli vel a ni a, ka u leh ka pa chu an hna kal a hun ve ve tawh. Ka u chuan min lo la nghak ange maw tiin ka ngaihtuah a, a room lam pana ka phei den den lai chuan ka hnungah chuan an rawn beng dawt a, ka phu chiang lutuk. Ka leh hawi nghal. Ka nu chuan, Nang hi zui in leh tawh ni maw? tiin ka ban puamah chuan min beng pawp pawp a. In lo i mak enge a na nia? tiin ka ri chul a. I u pawh keiin a kal tawp kha. I sim tawh emaw kan tia. Kan lawm ve tawh nen. A tih rual chuan ka sim tawh ka ti nghal vat. I rim te he hmuam chu sim rim a nia mi? tiin min beng leh. Tiang chuan engtin nge MSc pawn a duang che? tiin min ben leh tum a. A tawk, sorry gain chu nih kha, ka inbual anga engkim a tha leh vek mai ang, tiin ka nu chu ka nuih tlawn a. Ka nu chuan, I service dawn lo em ni? Thahnem te hi ngai lo lutuk mai, a tih rual chuan, MSc dam lo va, ka han kan phawt teh ang, ka tih chu, A ni maw? Engna nge? Ngaihtuah awm a ni em? tiin MSc dam lo chu ngaihtuah hmel hle a. A, chutiang a serious pawh ni chuang lo, duh leh chawhnu lamah ka service mai ang. Ka rim tih reh tum chuan ka inbual nghal a, vawiin lam chu ni dang ai ngawt chuan ka mut pawh fuhin ka phur hle. Ka inbual zo a, ka inthlak nghal sawk sawk a. Ka nu chuan kha, chaw te kha ei nghal la, Msi chu dam ve leh rawn leng rawh se. A hmuh te pawh kan hmu kha tawh lutuk reng reng, a ti ve luam a. Ka nu hian Msi ka then hi hlau khawp a, chuvang chuan Msi hi a theih tawpin kan inah hian tih tlang nei la tum a, a biak pawh hi be tha thin reng bawk a. Msi chu call in chanchin te kan han zawt a, anni pawh damdawiin atangin an lo chhuak mek a, chhun lama ka len zawk tur thu ka sawi chuan A, service zawk la, pawisa ui awm em mai, tlai lamah i rawn leng anga ni mai lawm, a ti nghal zung zung. Eng emaw, pawisa te chu awm leh mai dawn alawm. I pa awm loh lai te chu ngai ve a, ka ti chu nui a. Nia, a ni ve tho mai, a ni rawn leng vat ang che, a ti ve ta a. Ti lo pawh ni se kal tho tho chu ka tum. Nizan lam ka mut that vak lo avang chuan ka han mu leh sek a, ka harh meuh chuan dar 11 a lo ri tawh. Msi message chu ka en nghal, I van rawn kal har ve. I rawn kal leh dawn lo em ni? tih te rawn thawn nawk mai. A message vel atang chuan min ngai ve tho tih ka chiang. Nia, pangngai taka kan inbiak lohna leh kan inhmuh lohna rei ve leh ta em a ni. Phur leh hmanhmawh tak chuan ka insiam sawk sawk a, ka kah rim tui chu ka room a darh chuai khawp chuan ka han inkap a. Ka hnathawh kawr mawi ber chu ha chhuakin MS te in lam pan chuan ka tlan chho nghal a, ka han thleng chu a lo ti tau deuh bar bar a. Rawn kal har em mai a, tiin a lo tum deuh hmuk. Kan han be ngial a, min chhang tha paih tlat lo. An conscious hian a awm ni berin ka hria. Biak chu hria, mahse min chhang thei lo. Ka theih tawk chuan kan han thlem vel a. Rei ngel kan inthlem hnu chuan engtin tin emaw kan inthlem lungawi ve thei ta hram a. A mutna bulah chuan ka thu vat a, Khawiah ngei nu? tiin ka zawt nghal vat. Kawmchhaka an nu ber a dam loh avangin a han leng ve zuk a, a rawn haw tep tawh ang tih pah chuan a rawn tho a. La mu tur chuan ti mai la. A, mut ka ning lutuk, tiin a rawn thu chhuak a. Hun rei tawh tak chutiang a inhnaih chuan kan awm tawh lo va, a bula ka han awm chu thlamuanna mak tak mai hi ka nei ni berin ka hria. Kan kuah vawng vawng a, ani pawh chuan min thlahlel ve tih hriat tak chuan min kuah let ve bawk. Ka ngaihthu chu ka hrilh mawlh mawlh a, ani pawhin, Mahse chutiang chuan rei kan awm ngam lo, a nu rawn haw thut se, kan boruak a alh leh phawt ang tih hlauhawm ve sia. Ka dar a bei chung chuan kan titi melh melh a, kan inbiak loh chhunga kan awm dan te kan sawi dun chuan inngaitawn takin kan lo awm dun a ni tih ka hria. Msi kut sin zel mai chu vuan chung chuan inthlahrung ru tak hian ka chanchin engtin ngei pa ten an sawi tiin ka zawt a, Msi chuan a ho emai, chutiang lam sawi lovang a ti daih a, inrem lohna awm thei la ka inthiar fe hlima duh vang a ni tih pawh ka hria, mahse ka tan beisei ngam a ni dawn em tih hriat ka duh ni. Ka zawt lui sek a, a tawpah chuan Msi chuan zawi sap hian ka nu chuan a hrethiam ve viau a, mahse ka pa chu a la ngai reng a ni mai. Biakkima nen hian an inbe tha hle a, ka pa hi chuan kan kohhran mi ngei ka neih hi duh a, min neih tir pawh tum bawk, mahse hlauthawng suh, theihtawp kan chhuang a, he hmangaihna kawng hi kan zawng a, a kawng kan hriat tawh loh chinah Pathian a che mai ang, kan hmangaihna hi dik a nih phawt chuan a ti zawi sep a. Nia, a chang chuan he khawvel kohhran hrang leh rindan hrang tam lutuk te hian min ti buaiin min ti na mai mai ni hian ka hre thin. Thawk la khalh pah chuan ka ti a. Msi chuan, A nia lawm, mahse nang ka tawn hma che kha chuan chutiang lam chu ka ngaihtuah ngai hauh lo. Kan kohhran mi ngei ka nei anga, buaina nei tur pawn ka inngai ngai lo. Mahse, nang ka nunai lo lang a, engkim hi buai zo tawh nih hi, tiin a ngawi vang vang a. Engkim ti buaitu nih chu hrehawm ka ti hle mai, tiin a mitah tak chuan ka en a. Msi dam lo hmel mai pawh chu khawvel dam lai zingah hian tluk zo reng ka hmu lo va, ka duh em a ni. Nia, mahse engkim tibuaitu hi engkim atan ka thlang tawh che sia, tiin a nui sen sen a, a hmuiah chuan ka han fawp vawng vawng a. Mahse, chutiang chuan rei kan awm thei si lo. Inthlahlel tawn takin kan han inthlah leh thin a. A nu rawn haw hnu chuan thil te kan ei a, khua dul leh deuh tak em avangin rei lo te tal service tur chuan ka tlan chhuak ve leh ta. Stand ah pawh kal lovin ka tlan kual a, a khat tawk chuan passenger chu ka hmu ve reng a, a zia ve tho mai. Tlai lamah chuan kan stand lam chu ka pan a, Amos-a chuan min lo au lo va, Hey, i van leng rei em em ve? Lo kal teh, tiin min rawn au vat a. Vawiin lama thil tawn ngaihnawm lo leh ho zet zet chu min hrilh leh tawh. Nizan lama chet thin dan vel ka sawi chhuak chu a duh lo viau a, midang ho chuan lo nui dar dar a, passenger a hmu a, a tlan chhuak ve leh a. Tichuan nileng hun chu hmang zo ve lehin dar sarih vel chuan ka haw ve leh ta a ni. Msi nen chuan kan inbe leh reng tawh hi ni mai. Kan awmawl deuh chuan kan in text loh leh kan in call reng a, Msi chu a school thawhna atang chuan bang turin ka ti a. Ani pawh chuan ban chu lo tum rilru ve reng a. Mahse, ban a tum chhan erawh principal chu hrilh a tum lem lo. A chhan pawh an chawkidar khan a sawi a ni tih principal in a hriat chuan a hnaina tur a hlau a, sawi lo hram turin a lo ngein a ni awm e. Engtikah ngei ban thei ang? tia ka zawh chuan muang chang hian. Ka hre lo le, han dam chho ila, fur te hi han ral se. Chutia han ban mawl tawp chu ka tan pawn a tih chi ber chuang lova, hna nei loa han awm reng kha ka duh bik lo, a tih chuan a dik chu ka ti ve tho a, mahse principal nena an inhmu reng tur ka ngaihtuah chuan ka thinrim leh zawk thin. Hun leh ni liam a, fur hun pawh liam tawh a, MSc nen pawn kan inkawp nghet leh tawh hle. Amah avangin ka inkhawm ve zuk zuk reng a, thalai inkhawmah te pawh loh theih lovin ti ila, MSc min nawr nasat em avangin ka inkhawm ve thin a, a chang zeuh zeuhin Sunday tlai khat chu MSc inkhawm bang chu ka hruai a, kei pawh MSc leh ka chhungte nawrna avang liau liau chuan ka inkhawm ve a, MSc pawh chu uniform ha chung ngeiin ka han hruai a. Kan ina leng tur chuan ka sawm a, chhuan lam siam viau mah se ka sawm tih tak em avang leh i inkhawm phawt chuan a lo ti kher bawk nen min hnial hneh ta lova, a chhungte bulah chuan chhuan lam siamin an lo rem ti ve mai bawk a. MS min lo nghahna hmun ka thleng chu ka hmu mai lo, ka hawi kual a, ban lo vain a rawn nui sen sen a, a lukhum var teh nen Sunday nurse che lo tak a ni. Keilah uniform nen thlap ka ni bawk si. Ka ngaihtuah a, Amos-a thusawi chu ka hre chhuak. Tui leh mai, in ni mai alawm, a tih kha. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui suk a, ani chu ka scooty-ah chuan rawn chuangin kan in lam pan chuan kan tlang nghal a. Ka nun MSc hmu chiah chu a lo be nghal luam a, an dam tlan leh tlan lo te zawtin a chhungte chanchin te chu lo zawt luam a. Ka nu em em hi chu tiin ka check tlak tlak a, dik tak chuan a duh leh lutuk hian min tibuai. Mahse, a awm ve tho. Tum danga ka hmeichhe kawp thin te kha keimah ang tho zu heh pui pui te an ni ve nawk hlawm a, zan lama chhuak reng mai te. Ani angin kei min lo duh ve chu min duhpui em em mai pawh chu lehlam zawng tak chuan a awm ka tihpui a. Chutih rual chuan a tih dan huam huam chu Msi hian a ning palh ang tih ka hlau thin. Mahse, Msi pawh hmeichhe rilru zau tak a ni a, a hrethiam viau tho mai. Ka nuin thingpui lum a tum chu Msi zawk chuan, Khawi, pi, keiman ka lo ti ang, a tih chu ka nu chuan min rawn en pah chuan zawi sap hian, Pi min ti suh, nu min ti zawk rawh, tiin a mit ko rawn san zauh. A va han inla zei vel tak tih chuan ka phun sup a. Msi chu nui sen sen ringawt. Kan pathum chuan sitting room ah chuan thuin kan titi ho melh melh a. Ka nu chuan zawhna zawt kual char char a. Khuaisawh nen an sar hun hi kan hmang a ni ber mai. Msi pawh chuan a theih tawk chuan a chhang ve zel a. A tawpah chuan ka nu chuan zawi deuh, enthlahrung tih hriat tak hian, MS, pasal neih te hi i rilruk tawh em? A ti chhuak hlawl. Ka nu chu ka khap nghal vat a. Engah mah lah chuan a la ngai lo zui. Min rawn en chung chuan, Ka fapa hi nei hram la ka duh ni. Nangmah nena in inngaihzawn atang hian a nun zawng zawng deuh thaw hi a tha zawngin a thlak ve tawh a. A hma chuan a khat tawkin a insual thu leh a zurui a buai thu hi kan dawng reng a. Tawngtai mai loh chu tih theih lah kan nei bawk si lo. Enteh, ka tawngtai chhan nai niin ka hria te chu la ti ta deuh deuh a. Chutia kan titi ho mek lai chuan ka pa council zo chu rawn haw a, a rawn thinrim lut khawp a. UPC rilru te hi chu hriat leh tlat thin, tih pah chuan a necktie chu rawn pawt sawi nghal a. MSc hmu leh si chu a ngawi dat a, ka nu chu lo then chak chak a. Phone in office lama an hnathawhpui pakhat nen an inhnial chiam a ni awm e. Chu pa chu UPC ve tho hi lo nia. MSc lo awm leh si chu ngaihdam dil pah chuan a tum loh deuh a sawi chhuak a nih thu te chu sawi a. MSc chuan nui deuh sak pahin a ho lutuk, a tlai tawh em mai Pu Kim, kan haw mai ang aw, engah mah ngai suh, tiin an hnem a. Kei pawhin ka pa thu rawn sawi luh kher kher chu tul lo ka ti hle a. Mahse, tui baw hnu ruh theih ni tawh hek lo le. Pawi ti lo ang tak chuan ka awm ta vel mai mai a. Msa chuan engtin nge a rilru tak takin a ngaih ang tih chu ka ngaihtuahna luahtu lian ber a ni nghal. Kan chhuak a, garage kan thlen veleh chuan Msa hmel chu dur deuh khawi a, i pa tawng duh dan chu a kohhran upa tawngkam lo hle mai a, min lo hmusit hle mai, a ti chang deuh fak a. Aw chu lam a ni lo a tih vek kha. I ngaidam vek emaw ka tia, ka tih chuan, Kei hi UPC zawng zawng aiawh ka nia mi? Kei a lo ngaihdam tur pawh awm loh kha. Kei min sawisel lo va, a inhnialpui pa pawh rawn sawisel lo. Kan kohhran a nih kha rawn sawisel ni. A, khatiang kha inrilru nih chuan, a tih lai mek chuan a ka ka hup a. A mak, khatiang lam kha sawi tawh lo vang. A tih palh a nih kha, ka ti leh a. Msi chuan, UPC kan ni vanga min en hrang hi chu a ti leh kher chu. Kan en hrang chu ni lo, nangmahni hi in inla hrang tlat alawm. Ka ti zeuh pek chu min melh rum lutuk. Nang pawhin kha kha mawi ngaihdan, tiin a kut a kuang kuah hmak a. Ah, kohhran chungchang kan sawi chuan kan inhnial dawn zel. Ti teh, sawi tawh lovang, ka ti a. Ka taxi ah pawh chuan a chuang duh lo. Lo thu teh, tiin ka pawt thin. A kut kuang kuahin a ding tum hmuk reng a. Dik tak chuan ka sawi pawh ni lova, ka pa sawi nia. Enge keimah lakah i thinrim daih a? ka tih chuan, In rilru hi a inang vek a ti leh a. A va mak tak e aw. Dik tak chuan i pa min sawi dan pawh kha ka hre ve tho asin. Siamin min hrilh leh vek, tui baptisma pawh nei lo. Vanram an hlat lutuk te min tih kha. Ka hre ve tho ania ka ti ve ta sak a. Msi chuan, Ka pa sawi alawm, ka sawi ania mi? a rawn ti ve. Aw, kei pawh ka sawi ania mi? Ka pa sawi ania, chu chu eng nge kan pahnih tana buaina tur a awm loh chu ka tih pawh chuan a lungawi lo tlang tawh. I pa UPC ruh lutuk avanga kan buaina te hi ngaihtuah tel ve la tiin ka dawh reng duh tawh bik lova. Msi chuan, I pa Salvation Army ruh lutuk hi kan la tuar ve dawn tho a ti ve hmak. Tuarna chhan tur a awm lo. Nangni lam in hmin chuan keini chu ka ti chiah a, ka sawi zo hman lo. Thinrim tum deuh hman chung hian Sunday traffic police a rawn ti chhuak hlawl. Kei lah pek chuan Sunday nurse ka ti ve kher a, a tawk a nih chu tiin keiin ka haw dawn, min rawn thla ngai lo a ti hmak a, amah chuan a chho hnak hnak. A, kei pawh chu eng nge maw ka lo ngaih mai mai loh ni tiin a hnungah chuan muang te chuan scooty in ka um chho zel a. Rawn chuang rawh ka tih pawhin a chuang duh lo, a pheikhawk sang chu phelhin a khai a. A kal tau deuh nghawng nghawng a, lehlam zawng taka thlir chuan cute reuh tak a ni. Mahse, a thinrim sia, cute lam ngaihtuah hman a ni lo. A bulah chuan dingin kan pawt leh thin, ka kut chu paih thla nawk zel si. Ka pawt ding leh a, a pheikhawk chuan min vuak a tum a, ka lu ven pah chuan ka nui ringawt. Msi pawh chu nui suk a, Lo kal rawh, rawn chuang rawh, ka tih pal nih kha. Kohhran chungchang sawi tawh awi loh, ka ti leh ngawt a. Msi chuan, Sawi loh theih loh hian thil hi awm ziah. Inkahfiamna mai mai hi chu ka hua pawh ni lo. Chiang taka inbeihna ang chi hi chu ka tuar thei bik hleinem, a tih chuan, A lo chuang rawh le. Sorry lutuk. Ka la si hmel tha, puan var khumtu, ka tih chuan, I chhia, tih leh rawn chuan chu rual a. Ka ke na vek alawm, tiin ka hnungah chuan a chum pawp a. Enge ho te te ai tih tawh ni, tih pah chuan scooty chu ka ti nung zawm nghal zat a. Tichuan, Msi te veng lam pan chuan tui leh mai chu kan tlan chho leh ta a ni. Thla te la dunin reels atan tiin kan tlan lai te chu video chuan a la a, kan infiam chho leh bawrh bawrh tawh a. A hma kan inhnialna zawng zawng chu kan theihnghilh leh ve ve tawh niin ka hria. Kan hlim a, keini aia hlim hi tunah tak chuan an awm bik kher lo vang a tih tur khawpin a ni kan hlim dun ni. An veng kan thleng, an inzawn tak chu ka thleng thla duh rih lo va, bus stand bulah chuan ka ding a. Msi nen chuan thla kan la dun leh te te a, tichuan an in lam pan chuan min chhuksan a, a lan theih chhung chu ka thlir reng a, a pil dawn chuan min rawn baiin a kal liam a, kei pawhin ka let san leh ta rih a. Kan inhnialna chu ka ngaihtuah let a, a thenkhat kha chu serious tak ni mah se, a tawpa tih tauhna chhan ber chu ka ngaihtuah a, a ho lutuk chu ka nui sup. Sunday nurse tih leh Sunday traffic police tih avanga kan han intih tauh khum chu. Chutia kan in lam pana ka tlan mek lai chuan Amos-a chuan min rawn call a, he pa chet chut lah hi airpods chu vuah sawk sawkin enge ka ti deuh nghal tawng a, Amos-a chuan rawn kal zuai teh, help ka ngai a rawn ti leh tawh. A va mak, i rui ami? ka tih chuan weekend a nih hi mawl a, tun angah chuan tu pawn rui vek a ti ringawt. I a siah, kei pawh ka ruih loh hi tiin ka chhang a, eng emaw tak chu i rui tal ang, weekend a ruih loh a at thlak em mai a, a la ti zawk zui. A, eng pawh ni se min mamawh chhan chu a pawimawh viau em? ka ti a, thenawm ten kan ram min chuh a, ṭah aw deuh ṭhuau chuan a rawn ti. A teh ngawt a, mi in luai nih kha ram pawi nei ami? ka tih chuan, Aw, kan khua mi mawle, chu chu engtin nge ka in ka tih chuan anga? ka tih chuan, I pa hnenah min sawipui dawn alawm, lo kal phawt rawh a rawn tih tak puang puang avang chuan, Umm, tiin ka inṭan a, Amos-a in lam pan chuan ka tlan chho leh a. A ni rui hi chu a kham awm ve thin a ni. Ti ila, kei pawh ka ruih nawi tumin a ni pawh hian theihtawpin min buaipui ve thin tho a. Amah avang hian vawi tam tak ka mual pho loh phah ve tawh tho bawk nen. Buaipui a ngaihsak chu ka tih tur a ni. Tin, a ni tluk a thian tha tih ngam hi ka nei chuang lo. An in ka han thleng chu a lo rui leh tawh a, hetiang reng chuan a pangai lo tulh tulh dawn tih ka hria. Hruai chhuaktu tur a mamawh a ni. A ruih loh laia sawi dan hi chuan Zu hmei a nun pangai tak nei a chak thu te chu sawi ve luam thin a, mahse, amah hi mahni inkhawngaihna nei nasa mi nia. Tin, chutiang nei tur khawp chuan an khawsak a harsain an khawngaihthlak reng bawk a. A pa hian thuhah neiin a inenkawlna tur a thawh chhuah ngai a, a in luah man nen taxi lah mi ta khalh a ni bawk si, Zubawiah lo tang ve tawh bawk si nen a nun chu hling hmun ang mai a ni. Harhfima awm chuan nun chu hrehawm a ti thin em a, chung vel ka ngaihtuah chuan hriatthiamna chin chu ka nei tho mai. Min lo en hawiin lo thu teh. Ehe, va rawn Sunday bik ve, a rawn ti nghal. Thianpa, inngaihtuah ve teh. Ti ringawt chuan i nun hi chhe vek dawn a nia, ka ti sup a. Lo thu phawt teh. Nun chhe leh tur pawh ka neih loh hi. I dawm dawn em? a rawn ti. A, ngawi rawh. Uniform nen ka ni bawk sia, tiin ka chhang a. Lip la ni mai lawm, a ti sam et. A ngaihte hi sam sia. Ni lo, tih ka tum tawh lo. Eng pawh ni se harsatna chu min han hrilh teh, ka ti nghal vat a. A, eng lo a nia. Tiin engmah sawi zui lo chuan a ngawi a. A thaw halh a. Chu thu sawi dawn chuan a rilru fim dawn tih ka hria. A chhan chu a sawi liam puat ve tlat lo a ni. Sawi chhuah hreh tak, a sawi chhuah loh avanga mah ti hreawm thintu a nih ngei ka ring. Thianpa sawi rawh, ka kiangah chuan eng pawi sawi thei lawm tiin amah chu ka en a. Ka rawn sawi kha nia, ka pa hi tunlai chu damdawi in luhpui ngaiin a awm reng a. Ka nu lain hna thawk hlei thei bawk si lo, ka nau lai hria ti mai saw nia. A mitin khua hmu ve chang chang chau nia. Chutiang kan nia kan buai em em laiin kan huan ram neih chhun ka pute ten min chhuhsak tumin hman la a. Mi hi engtin nge hetiang hin nih theih ni? A ti chuar chuar a. A ni maw? I pute te nen chuan in inti tha hle maw ka ti a, tiin mak ti tak chuan ka meng phawk deuh hra a. Nia, mahse, duhamna hian tu pawh mai hi hruai sual vek thei nei ber hi, a ti chuar chuar a. A nih engtin nge an chuhpui ngawt thei dan che u? ka tih chuan, A, kan dam loh tumin an pawisa kan hmang a, kan rulh theih loh chuan huan chu chanve vel sahthlak turin kan inrem a, kan pe reng bawk a, an rawn zauh tial tial a. Mahse, chhungkhat kan nia kan sawisel duh lem lo. Hun a kal a, engtin tin emaw huan pass an lo khawih danglam tir a, ka nu leh pa lain an ring si a, bum an ni tih reng reng an inhre lo va. Kan hriat leh meuh chuan sorkar lamin kut lo thlak ve tawh lo turin thun pe a, kan VC te thuneihna piah lam a nih tawh vangin kan VC te chuan a neitu dik tak zawk hre mah se, dan hmanga dik lo tak an lo chet tawh vangin tih thei kan nei tawh lo a ni. Kan serthlum ten puitling tawh a, kan inngahna awm chhun an ni tawh sin le, tiin ka thianpa biangah chuan mittui a lo hnam ve ṭiam ṭiam a. Chutianga rilru na vanga ṭah chu ka vawi khat hmuhna a ni. Mi fel leh rilru tluang tak a ni a, a phak tawka mi ṭanpui nuam ti em em mai ni. Mahse, mi rilru chhia leh phakar pui pui an hlim em em a, an duh dan danin khawvel chu an her tir vel emaw tih mai turin vanneihna te chuan mal an sawm a. Duham ho te zalenna khawvelah hian vanduai te hi an vanduai tlawk tlawk mai zawng a nih hi. Thaila puih ka chak thin ngawt mai. Awle kha ti zum kha ni sela ngaithatu zawng zawng te chungah ka lawm a. Ah, tunlai chu zep loh chuanin ka thu ziah hi a kal lo a ni. Keimah hi ka chuai riau mai a, eng pawh ni se min lo ngaihthlak sak leh zel phawt mai teu. Ka rawn in recover thei tep tawhin ka ring. In peih chuan min lo share sak ula mahse share share tlak pawh ni lo va. Mahse in fel kha. Guys.